Kapi kimi te chu a fel lu tu ka lawm ka then phal teuh lo gu an alo ti laiin jinsiana alo lut ve a u chuan alo melh rum hle imo nu chu gold digger te ilo ti ani maw alo ti ngal ka sawi ve mai mai ani kha pi ka bel chianga chutiangin a sual vak lo ka hre sual aniang tiin jinsiana chu alo phale zung zunga a pi po chuan mai chan nge ya hmu chu atum ta zawk ani jinsiana erawh a u a hlo wang mai mai ani thung ka u company a hnathawk zinga sawn ngaina deuh mai kani ngal ringawt lian chhuah puiah ka sawma min la hnar zui a ti nung nunga chu duh lo tu che i tawng ve ta tiin a em ni ka pui dawn mi alo che ania bial nu engzat nge i nei tawh pawn lama i nun dan hi chu eng pawh lo ni sela company ah chuan engbuai na ma siam suang che a u in alo ti dai office ah kimi hnathawk mawlh lai chu pei chuan tui alo lei hur ringawt a i rimchhia inbual i ngai ani kha pasal nei lai i ni an ti si a mi padang ilo chhai kual vel emaw alo ti kher a kimi alo nui mai mai i ngei nuia sujianin alo ti taka chuan nang zawk hi thudik lo the dar ching ka thua fai ngai zawk chu i ni hi mole tiin a sama chuan ava tham saka dawhkana plate a tui an dah chuan a hmai chu an hnim sak pawp mai engin ti a jinsianan alo ti chuan an ngawi thap chutah manager chuan kimi hi a lawm CEO nupui te tuiah a hnima alo ti chuak ta phawng mai a man a ti hmasa niang chu jinsianan alo ti chuan i mi ta te chuan a fel zawk zia lawm hetiang mi phagar lutuk hian a phu lo che sujianin alo ti vat chu zawng ilo buai ve na tur a awm lo ve kapi pawh i awm dan avang hian a lung awi lo hle ania group in event kan buatsai dawn a fel takin awm ang che jinsianan alo ti le a coat chu kimi hak tir a tuma alo duh si lo a lung awi vak lo a ti tau chhuak dai kimi chuan pi CEO i pawarin event ah chuan kan vai hian min kal tir vela alo ti le zai nia ka kal chak e an lo ti sap sap sujiani chu a ngawi kura min hruai ve duh loem ni nge CEO nupui ini tak tak lo zawk kimin alo ti le chuan ngawi rawh ka hruai vekang mahse nang tel lovin sujianin alo ti ta anu hmun ti fai tu alo ni hlawa sawmna cart pali lai mai chu a ruk chhuah tir ngal mi hausa ho kal khawm na ani a ke ni te chu kan hniam si a anu in a ti chuan ka hre ve reng sawi tamangai lo alo ti hmak atu ka chuan program hmanna lama chuan an vanalh phei hle a kimi lo thu wang tawh an hmu chuan mak an ti in thikna thin lung len sujiani chuan ava pan ngal thawr a ava put tho lawp mai helai hmunah hian jinsiana avang kha nem ni ilo thut ve a ava ti ringawt i tawngkam kha film crew ro aw kimin alo ti let thak manager le a team te pawh chuan sujiani tlawnpa in an lo nuih sat vel hle jiansiana chuan an tawng chu lo hria in sawi dik chia ni ani hi ka hmeichhe duh ani a ka lo hruai ani alo ti hmia hun an tan dawn takah chuan an thutna ah chuan kimi chuan a thut san mai a an ni erawh chuan Mr. Gobula kimi sualzia hi hrila hna atang hian ban tir ngal dei rawh tiin sujiani chu an lo fuihpar vel ham ham a an thutna duh berah chuan va thu ve in an in ti thu hle mahse pei chuan sujiani chu VIP thutna ah thu lova an bula alo thu ve daih mai chu mak a ti deuh ani erawh chuan ka thutpui cheu hian nuamin tih zawk ka ringa in la ril ru tha awm deuh chuan alo ti ve zai ni lam chu an tanta a no pakhat ringawt pawh million nga in an chhang chutah tang dynasty hun laia jet pendant an li lam le ta a avan mawi em em sujian chhang vela in hme viawang an lo ti sap sap million som velin an tan ania amana tlawm em mai a alo ti ve zaya million som te tlawmi han ti le i le ngam lo ani zawk lo mu kimin alo ti le zeu sujiani asa kher mai
a lepika mi hi ka chhang em ang alo ti ta ringot an ni lam top na ber tur British lal nu lal lukhum chu an lo keng chhuak le a kimi chuan mawi alo tingang mai milian zakwa somkwa le pakwa in an tan ngal dor le ngala I chhang don ta em kimi chuan a vati le kher chan lo she to bok si chhangam bok si lo angoi ta ringa pakhat chuan milian za som alo ti ta kimi chuan ait ve em awang chuan milian za som panga chuan alo lan ngala midangin an lo lan le jinsena po chuan kimi ril ru hne nan leisak mai chu alo tum ve bok nen alo lan le a Mase go secretary khan go chu vabia in anupuin crown chu adu hle ti a shat awang khan million za thumin alo chan tir hem mai le manager te chuan ehe sujian ita tur ani shim shimang Mr. Go secretary ani so achang tu so an lo ti ta ka chuan alo in ti theile ringot to kan pa lo ho huna chuan engting ta komse lang chemo kimin alo ti ru neu newa a hmel chiat nen ka u chu avan le sak to em jin senan alo ti ru ve rau bok ka lei om tho mai ti in million zali chuan jin sena chuan alo lan le a secretary la khan million zanga in alo chang le a topa chuan guate chuan an le tangi a Ivan van nei tak ka khoi ve chinang o an lo ti sap te riang mai alo ti vel ham lai chuan khola dunga ikar hi lo son ro anok an lo ti manager le a ho te khan an lo tlon na sa to mai si a keimani in kan lo boi pui mayang ti in an chuak zui ngal chuti lai tak chuan Mr. Go po alo lut ta a jinsena chuan lo pan vatin ka u crown kha ka star nu pek ka do sin mole tun tum chu ka ti mai lo ania kimi hi ka du chu ani alo ti nga sok enga tumo a o chuan alo ti hu a Kimberly so in la ti in kimi chu a ko mu ta vu a ani chuan a hmai alo hup top o hi mi ta fing hle mai go chuan alo ti ringota anaw han chai kwal vel chu ala chak deuh tlat crown kha min pe mai la jinsenan alo ti le chuan ai kimi chuan adu ve lawang ti in crown chu la a go chuan alo keng pheita sujianin ama alo pedone muti in be se tak chuan alo ding vela ma se maktak mai in kimi sok chu alo peta dai mai si mi te chuan CEO nupui chu an hmu voi khatna ani ve tho hloma wangin mak an ti hlia sujiani po chuan Mr. Gu inupui chu Kimberly himo ishe swala niang alo ti ve ringot tungei ni a kanupuya te ilo boi ve Mr. Gu chuan alo ti let zek si ilim chan hun chu atop ta e kimin alo ti ve chia bok jinsana po chu makti berbera chuan atanga sujiani po CEO nupui anga alo insoi vel thina wang khan a thopui then khat chulai hmuna omte chuan ko ronin an lui zat ta hlia a zak ngat hle ma se a kebula jet pendin var lo tareng chu mu in a rukin a thar zaya alo hlut veu chuan a shalanga awan ni viawang chuti lain pi beri po kha alo lut ve hlol khanu kha kamonu a kapom lo khatiang fasha seilen na mumal po nei lo kha kamonu tan hian kadu lo shim ti in sujiani jet pendant kinga loading ve reng chu awa hufu su chung kwa ami animo mi hausa tak amnia sin ti in henu zokhi ine nga yang jet pendant kha itani lom ni ti ina sota ma se chu kimita kha alo ni renga a thlaupal alo ni chutia pi berin alo zo ta ka chuan remcha nga la in soja ni chuan atani thu chu alo soi vele sai to su mingrin a fanu a hlawa hunrei tak a zon to chu he nu nge hi ani hi pi beri chuan alo tile zela o keima hi su thlange chu kani sujiani chuan alo tile sai to kimi po chuan angei ta dewa
dawt a sawi awl sam thei bawk si ka ta nih kha alo ti ve ta ka naupang lai atanga ka kawr char ka pa in a thih dawna min pek khawi hmunah pawh ka lila ka ken reng thin anih kha ka thlowa i chhar aniang kimin alo ti ve leh a eng tin ngei chian ming pawh a inziak bawk si lova Suji ni chuan alo ti leh bawk nang hi i vanzak lo ve tia kimin valak saka tum chuan Biberry chuan alo danga mi hnuai hnung ti hriat lutuk voina tang chuan Gua leh Kimberly te in neihna hi kan ti tawp nga le alo ti ta hmiah mai kapi chutiang ringaw chu ani thei lovang Gu an alo ti chuan lo tong ve su thu ber kala dam chung chuan ka thu in zawm tur ani api chuan alo ti le a Suji ni ero chance ka nei do ne ti in alo lom ru hle thung zan ina kan ina cholo e ngal ro o Gu nen pawh inin pawh ve mayang ti in Biberry chuan alo hrila a phur tawh hle kapi he nu hi kan ina i hruai chuan kalo ho tawh lovang Gua chuan alo ti ve ta hmiah mai ka duh awm chhun chu Kimberly chia hi ani a tih zawm leh bawk chuti lai in sumin ri an ti ngei mai chu a fanu bo zawng hmu turin chulai hmun chu alo thleng ve chia Biberryn he nu hi i nei lue ni chuan Gu chung komi leh sa ini tawh lovanga eng roma i khawm thei lovang hetiang fasha hi ka duh lo alo ti leh lai chuan Kimberly kha fasha ani love tiri an hreta pisumin ri alo ni a ka fanu ka muta che ka valawm tak em ti in a notebook te chu alo pe a chuta chuan a naupang laia a lem zia thenkhat Mother's Day a pianga anu ta na a bel thin te chu alo awm hlawma kimi chu a rilru a tharin a lunga che hle a kanu mawi ni a ti chuan pisu mini chu a tap ta zoi zoi mai a fanu a hmu chhuak leh chu a lawm hle mahse kimi ero lawmna ai ma chuan thinrimna chuan a rawn tuam leh thuta min duh tawh lo ani lawm ni kapa khan a boral hma in min hmu turin alo ko chia mahse i lo kal duh lova phone pawh i dah mak ani kha ka ngai dam dawn lo che alo ti ta mak mai le anu chuan thingthi in ngaidam alo dil le a duh thlan tur ka nei lo atin ni kan chhungkua khan ipa ni na kan in nei kha an rim ti lova mahse kan tlan bo dun ta a chuti lain kanu kha na takin adam lo ta si a ina a thi hma nge ya muturin min lo ko ho a chumi hlan chuan ka chung te chuan hem lo thlakin ipa nen pawh kan in hmule thei tawh lovani ka duh lo che ani lova ka hun tonin a zir lo wang zawk ani i ngaidam pawh hi ka phu lo ti chu ka hria sin alo ti chuti lain Biberry chuan pisumin hei zawk hi a lawm i fanu chu i hai ani kha jade pendant pawh a nei a sin ti in Suji ni chu alo ko hmu ve thung pisumin ri pawh chu a buai zo ta a chui chhuah kha chu Kimberly ngei hi ani bawk si Suji ni chuan enge heta iladin ve reng chhuak vat tro ti in kimi chu chhuah tir alo tum ve le ringot tawh CEO nupui ka nih na min ruksak i tum hnuwa ka nih na le zel pawh i tamo kimin alo ti let ve thung pisumin ni chuan he jade pendant hi ita ani tak tak chuan enga tinge he thil hi kanin ro chun zel thin i hria em i thi sen kha he thia hian lo ferla alo eng pap mayang chu kan thi sen su thi sen nge ani ti fin fiana ani ngal bukang ti in akut chu an zai thi sak luya an farta mahse engtin ma alo om si lo a hlui tu ema a pawar a top tu aniang alo ti le zai mahse kimi chuan chem tie chu lo la in akut chu a zai thia alo far ve cha mai chu thi chu alo eng chuak pup maya chu ngei chu a fanu chu ani ti an nem hnet ta Suji ni ero chulai hmuna tang chuan an hruai chhuak zui ta a pisu mini chuan a fanu hne na chuan khalia hian i pualin event kan bua sai dona zanria min lo kil pui turin ka som che ani ka fanu ini thui hi khovel sha ta puan ka dua local nge nge yang che kalau ngak reng don che ania
tiin a hrila board meeting an nei dawn awangin an host an leh tari pi berry erawh chuan kamo nuwa kalapawm ho lo chiania inu in inihna a puan chian hma chuan alo ti le tlat tawh gu chuan kapi chute chu ama du le du lo ani tawh mai alawm tiin kimi chua kaya a kal chhuah pui tadai pawna Suji ani chhuak tak kha a thian te lo let lam nen an in tawk le a an hmu lo tih a hriat awangin CEO nupui ang chuan lem ala chang chhun zawm ve tang tang tho company ah pawh chuan an pu ber nupui anga an ni ho chuan an langai zela project pawimawh em em khawih tur pawh kimi chu pe duh lovin Suji ani zawk chu manager chuan a khawih tir daia na thawh dan tur lah chu a thiam mang si lo kimi hnathawk te chu ava en ru le duk duk thina a haw hmasa der vel kimi a haw ve hnuah chuan a hnathawh sa zawng zawng te chu pen drive hmangin a copy veka a delete sak hmia a tukah chuan kimi chuan a project file chu a hmu zo ta lova khawng e awm le tunge ka computer lo khawih che u tiin a zawt kual tuman an khawih lo tawpang nizanah pawh i haw tlai ber ani lawm ni Suji anin alo ti vata Kenneth Lyon Award a telpui tur ani nge nge chu competition ah chuan Suji ani hian telpui ah a cho nge nge a chak lo zawkin group an chhuah sanang tiin an in tiam bawk a tukah chuan Kenneth Lyon Award in tih siakna chu an tan ta a Suji ani chu presentation pe turin an ko chhuak masa kimi project siam ang chia chia kha lo pho langin alo soi fiat ta a tilawm zia chu alang fiat takwar mai le a tirlam chu fu viau ma se a toplam erawh a phuai luai ta deuh a chan pawh kimi khan ala complete chian lo wang ani chuta kimi hun chu alo thleng ve ta a angai ang chia chuan bul alo tan ve ta chat mai Suji ani nena an design proposal a in an na chan chu a project a ruksak wang ani thu te chu a soi hmia bawk mahse Suji ani erawh chu alo pha ve na sa hle thung a tir atanga a tawp thleng chuan kimi project chu a thatluan para a tawpa a signature a dah nge nge chulai hmuna director local khawm te chuan tha an lo ti hle a kumhmasa a Kenneth Gold Award dong tu signature nen a in ang chia chia tiin an phun sap sapa chutiang alo ni ta ka chuan Suji ani zawk chu ruk ruah chuan an ngai ta ani kimi chu kumsawm chhunga ta na thawpui duh tu te an lo ta nuk mai chuti rualin Mr. Guwa alo thleng ve a manager te chu an lo lawm hle anupui chu alo tan ve an ring ani mahse Suji ani erawh alo hlau thawng hle a alo in hup deuh chui chui tawh chuta anupui chu Kimberly i ani thu a rawn puang chiang ta ehe nang hi CEO nupui emaw kan lo ti reng chi a lem i lo changchar char ani maw manager te thian ho chuan an lo ti ta hluai mai le kani ka tingai lo hrim hrim kani emaw in ti tlat ani kha Suji ani chuan alo ti le zai zai an vai chuan na an thaw that lo em awangte mi ti du da le musit an chin awangte du sak bik an nei awangte chuan Mr. Gu chuan an na tang chuan a ban ta veka Suji ani pawh chuan ngai dam dil a hnekin kimi chu alo mel rum hle chuti laiin pei erawh kha chuan a hma deuh atang tawh in anom dan chu tha a ti vak lowa kimi pawh chu a tan zeuh zeuh thin ngai dam te a dil ta ka chuan kimi pawh chuan a ngai dam ta a an ban ve ta lo ani a hma a anu in alo sawm ang khan su group dinner chu alo thleng dawn ta a kimi chuan a kal dawn nge kal dawn lo ti ngai to in a rilru a seng buai hle